Chibai le thirtute vawiin chu thawh tan a nia ahh August ni thum kan rawn let leh thut a chhan chu vawiinah hianin vaccine te kan pe dawn a arte ho ah vaccine thatna leh tangkaina te vawiin chu kan rawn sawi lang leh dawn a ni. Aw tuna vaccine an lak lai mek hi first dose a ni a lasota vaccine tih hi a common dan ber a ni a umm hemi vaccine hi broiler hlawhtling taka enkawl ah kan aw enkawl a vulh kan duh anih chuanin a pawimawh em em a hei eh hemi vaccine hianin broiler a natna kan tawh lar ber C R D ah kan tih mai mizo ten kan hriatthiam dan turah chuanin ah hritlang awmna hrawk hnawk kan tih ang chi natna dona atan khanin ih heng vaccine hi a pawimawh em em a ah vaccine pek hi a pawimawh em em na chhan chu hei natna dona kawngah chuanin ih broiler te chu hei thar zung zung tura vulh an nih avang hianin ar te an lo hrisel that chuanin an F C R an tih mai ih a chaw an ei mila an than dan ah te a lo hniam khang khang ho kha a lo hniam a ah chu chuan a chaw a kan sen so te a ti hniam in hei kan duang zat kg chhuk turin kan mamawh te a lo tlem sawt thin a hun leh pawisa ih vaccine kan pek avang hianin kan hlep teuh zel tih hi ah hrel a ka a tha ka tia hei ar thang theih lo kan tih te hetiang va englo hun tawh a heng an sawi ang ih thla khat leh a chanve tih bawr velah pawh ah kg hnih bawr vel lek ala nih hi chuanin a tlangpuiin natna vang hi a ni tlangpui chu ehh chutiang tawk lo tur chuanin eizawn nana kan hmang a nih phei chuanin vaccine hi ngaih pawimawh hram hram hi a tha a ih lak la ngei ngei ila han ti khanglang teh ang ih a fu ka ti ber.